Zai kan ngaithla zo chiah a ngaihnawm thin hle a, lo thiam hle in ka hria duhsak i hi TV ah te kan ngaithla thin a, a hmunah live ngei mai a han ngaihthlak chu i van nei ka inti khawp mai. Theih ni se zai lai te khanin veranda sawn tlan chu a ban te saw va chhun chawrh chawrh mai hi ka duh a, tiang hian live hian a lo zai thiam a nih hi ka ti ve tho mai. Tin zai thiam te hi an thiam ka tih em em dan chu a ki te hi a laklawh an han thlak phut mai hi an duh tawk a an thlak pawh a la ni lo a, a music kha inthlak tel bawk sia Khati zai dan ki pangngai han neih par par a thlak phut tih a har hi kan ring khawp a, kei chu zai chu sawi lo thu sawi te hian ka lak san lutuk laklawh tawh te ka hniam thiam tawh lo rei music a awm pawh ni lo a thiam awm tak hi ka thiam lo rei reng ka lo vin leh vak vak hrilh ka chhungte pawh hian min hrilh nasa. I vin thei lutuk a an tia tia YouTube vela kan ngaihthlak leh te hian ka va han vin em em hi ka ti ziah a ni. Mahse a mak lutuk ka vin tawh lo ang ka tih pawh hian ka vin zel a ka ti laklawh te pawh nih ka ring a. I pa pakhat Sunday school zirtirtu pawh a tawng rang lutuk a. Superintendent in hau a, i pawl ten i sawi an hre hman lo, an rawn complain a nia tawng muang deuh teh a ti a. A va zirtir leh chu an tum ve khawp a, tunah chuan muang chang a si te pawh kan tu ve tawng a, thil hi tih loh hlawh hi a awm ve ni awm e, tih dan hi kan nei a, thlak hleih theih miah loh mai a. Hei, thuma hruai tawi te kan nei duh chu tute nge biakinn ah muthlu thin kan tih chuan muthlu thang an muthlu thin a. I thil hi kan tih than chu kan lo hnehsawh khawp mai. Rem lo deuh pawh hian muthluk than chuan tui deuhin a mut thei ni. Tute nge tlai thin kan tih chuan tlai thang an tlai thin a ni. I thil reng reng hi tih than hi kan thlan uluk a lo ngai khawp mai. Rinna te pawh hi tute rinna nge chak kan ti chuan Pathian ring thang rinna a chak zel. Ka rinna a chak lo lutuk a kan ti chuan kan ring thang lo lo ni. Hei ban te pawh hi wrestler ho ban len zia, Daroka ban len zia. Engati nge kan tih chuan ban lian ban lian chi hei a chi in an awm lo, ban lian tura piang hi an lo awm lo, hmang thang ban chu lian mai ni. Triple H maw thalai te chuan kan hriang a, ka pi Triple H in hria em? A ban len zia chu maw tia tih hian eeh engmah a chawi lo mahse hetia tih tawp hian helai vel a zakhar kha kha a pianpui a ni lo ti hian an ti ngat ngat a Paula'n kan bei hram hram a tih tak mai a kha. Dumbbell an chawi a, a lo lian thut lo. An chawi hram hram, phurna reh vek hnuah, chakna reh vek hnuah an ti hram hram a, a lo lian a ni, a lo chak a ni. Rinna te pawh hi maw Pathian ring thang rinna hi a chak zel a. Davidan Goliatha an hneh te kha, Goliatha palianpui lo lang kha Davidan an hmuh khan Pathian a ring thut lo. A rinna a lo rei tawh lawm a sawi a lawm amah khan. A uten Beram tlem te thla leh rai venga khawngaih dah indo en tur mai mai ni lo kal an mi haw leh rawh an tih khan e Saw ser tan loh pa saw ka hlau hlei nen. Beram ka venna sakei bak nei a lo kal a, ka bei a ka that a, savawm a lo kal a ka bei a ka that a, sakei bak nei kut bawr ata leh savawm kut bawr ata Lalpan min chhan a. Saw ser tan loh pa lakah sawn min chhan dawn alawm a ti mai si. Chu hmanah a lo ring tawh a. Experience a neih khan a rinna kha a ti nghet tlat mai. Pathian kan rin loh chhan chu maw experience te kan nei lo lutuk a. Chuvang alawm kan thla hi phan zung zung, kan depress zung zung na chhan chu ka ring tawh hmanah pawh tih tur hi kan nei lo lutuk a. Kan rin than chuan kan rinna hi a chak mai a, kan naupan deuh lai chuan duhthu kan han sam a, that lai zawngin khawvel chen ila, thih dawnah piang thar ila kan ti a, thil tih theih loh tluk a ni chu chu maw? A chhan chu Pathian hi rin than loh chuan thih dawna rin thut dan a awm lo reng reng. Kha ni zanah pawh kan sawi kha i. A hming ka sawi leh tep thin a, a hming kha ka hre tlat mai a kha pa kha. A thih dawnah khan Pathian rin ve duh aniang. Upa kha min kohsak rawh u, min tawngtai sak turin te tia, vaipa pawh kha min kohsak leh rawh u, tunah chuan ka awih tawh ang, ka tawngtai ka duh tawh ang a tih pawn chance a awm tawh miah lo. Thih dawnah duh hun hunah Pathian te hi rin thut thut a lo theih loh. Chuvangin nun fimkhur han tih pawh hian tih than hi tum tur a nia. Kan tih than tur hi thlan uluk a ngai tih kha Thoma Hruaia te kan sawi duh a ni. Le Pathian thu lo ngaithlai langin kan thupui inhnahna kha Jeremia bung 70 chang 21 a ni a, chhiar leh phawt mai i langin Lalpa chuan heti hian a ti e, In nun hi fimkhurpui hle teh u, chawlhni in phurh nei suh ula, Jerusalem kulh kawngka ah luhpui hek suh u. In nun hi fimkhurpui hle rawh u tih kha Nun fimkhur kan thupui a nih kha. Tichuan, Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung ruk chang sarih atangin chang kaw thlengin ngaihthlak chhunzawm leh ilangin Galatia bung ruk chang sarih atangin chang kaw thlengin bumin awm suh u. Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Miin a theh apiang Chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa a mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuana nunna a seng dawn a ni. Tichuan thil tha tih i ning suang u. Kan inthlah dah lo zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Thu kan chhiar kha a tharin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw kan Lalpa leh kan Pathian tukinah chibai kan buk che a, lawmthu kan hrilh a che. Kan thupui hi malsawm la, ka beramte chuan ka aw an hre thin i tih angin i beramte hi i aw ngei min hriattir leh ang che. Aw Lalpa kan zavai hian kan thinlung chhungrilah min pawl la, kan thlarauah thu sawi ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Leni zanah khan Pathian hi a hlauhawm em a. Chance kan neih laia kan nun kan fimkhur loh chuan chance a zawh hunah rin ai takin Pathian hi a hlauhawm dawn. Chuvangin i fimkhur ang u kan ti a ni. Thalai mil emaw, pavalai mil emaw hian ro a rel dawn lo a ni. Khawngaihna a reh a tawp hunah chuan nikin nia Rorelna ni a lo thlen hunah Pavalai mil zawng tak a ngaihtuah dawn lo. Politician te chuan Pavalai mil deuh te, Thalai mil deuh te thil an tih thiam chuan vote hi an hmu thin a. Chuvang chuan ah kan Thalai mil leh Pavalai te mil tur zawnga politician Rilru hmang thiam chu an tling an tling mai. Mahse Lal Isuan ro a rel hunah chuan pavalai mil te, thalai mil te a ngaihtuah dawn lo reng reng. Company ho pawh hian hetiang mil hian alawm khawvel hi an kalpui a maw? Hei khawk ke artui sang em em mai te engati an siam kan tih chuan a thalai ten an bun duh dawn tlat a ni. Bike mawng er te hi ngatinge chhuah kan tih chuan a thalai te khan an duh tlat lo. Upa te kha min ngaihtuah vak lo. Maw tunlai bike mawng er tak tak a er a nia aw, a khalhtu tukhum nge bike mawng pawh hi hriat a har khawp. An siam duh tlat. Company ho awm dan a ni chu chu. Lal Isuan ro a rel chuan chung chu a ngaihtuah dawn si lo a, fimkhur a ngai ni kan ti a. Tichuan tukinah hian kan thupui nun fimkhur tih kan sawi dan tur chu Kan tuh rah ngei hi kan seng leh dawn avangin fimkhur a ngai. Miin a theh apiang chu mi vek chu a seng dawn a ni. Kan Mizo tawng upa hian sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo tih a awm. Kan theh ngei lo hi chu a seng theih dawn lo tlat a ni. Khawngaihna khawngaihna kan tih chhung hian kan tuh hi kan seng dawn tih hriat tel ngei ngei ngai. Piantharna kan tih te pawh hi dik tak chuan ruihhlo ngai kem te khan an ti a, camping te khan an buatsaih a. Tichuan an lo lut hum hum a, ruihhlo la ti miah lo piangthar leh ruihhlo ngai piangthar hi an in ang thei miah loh na chhan chu maw? Ruihhlo ngai kha dak tih an sam em em na chu theh apiang kan seng avangin tisa lamah kan lo theh tam tawh lutuk a, bukna ang hian tehkhin ta ila tisa lama kan theh kha a buk a rit lutuk tawh a, kan han pian thar thut khan thlarau lama kan tul a awm si lo nena han buk khan tisa lama kan theh buk tam lutuk tawh thlarau lama kan la buk kan theh la tlem si khan a buk zo lo va, pian thar chiah pawh khan tisa lama kan lo theh tawh kan ngawl vei tawh khan an buk tak tak mai a, kan da leh hma bik zel. Ngawl vei te chu drugs lo ti tawh te, zu lo in nasa tawh te chu maw? A chhan chu piantharna kan chiang lo a ni lo. Christian Cross-a min tlan tih te kan ti ai, kan thawh ai, kan pek ai, a amawh zawng zawng Isuan a phur tawh. Kan thei loh hi Isuan min bitum sak a ni. Khati mai khan inhlan la tawk tih chu an hre vek lo. An inhlan chiang lo pawh ni bik lo, mittui nen an inhlan ve tho. Engati nge ringtu nun kawngah khan tluk leh an sam kan tih chuan tisa lama an theh tawh a rah an seng tur kha a tam tawh tlat a, khami buk kha a rit lutuk a. Pian thar a an inhlanna ringawt mai, thlarau lama an tuh la buk tlem lutuk khan tisa lama an tih tawh buk kha a buk uai zo lo tlat thin a, dak leh hi sam tlat. Chuvangin tisa lama kan tih tawh tam tak a rah kan seng tur buk khawp chuan thlarau lama tuh nem kha a ngai rih lutuk a, chuvang chuan a har a ni. Hei hi a nia, piantharna kan chiang lo pawh a ni thin lo. Eng emaw ti taka thlarau dawn pawh a ni chuang lo. Kan buk tisa lama kan turah seng tur khan a buk rih em avangin a har thin tih kha a ni. Tichuan vawiin chhuna kan sawi duh laia chu ka thinlung ang pumi ka chhar ta a tih pavalai pakhat maw lal ropui deuh Davida chanchin hi thawnthu a ni lo hei. Bible ah hian thawnthu hriat a kan hriat tur a ziak a ni lo. Hei YouTube ah hian han en ula pasal tha thawnthu ngaihnawm tak tak chhiar tur a tam lutuk. Heng hi chu maw hriat ringawt chi ngaihnawm a nia. Bible ami chu hriat ringawt chi ngaihnawm a ni lo. Kan zawm tur te, kan inenfiahna tur te, kan fimkhurna tur te a ziak vek a ni. Davida pawh i ka thinlung ang pumi ka chhar ta a tih ni si hian an buai a, an han buai zia, an chhungkaw buai zia. Davida i Mizo tawng hian a hming hi phuah dawn ila chhung buai a han ti ang. Eng a ti nge? A tura seng ve ni. Enge a tuh kha? Indo laiin a awm mai mai a, a hawi mai mai a, indo laia Indona hmun a awm loh chu a pawi hle aniang. Indo laia awm mai mai chu a pawi aniang. Uria nupui inbual a hmu a, a a koh tir a, a mutpui a, a thawnthu chu chip chiar deuhin ka sawi lo ang. A ui re a ni. Kha a ui re sual thup nan khan hei Bible in a sawi dan chuan a fel loh loh lai tak a ti a, chu chu nau a pai theih lai tak a ni hlo mai, a pai ta hlo a ni. Chumi a sual thup nana sual dang lian lutuk khawih ngai a hi chhut tham a awm. Khami a sual thup nan khan a sipai thuawi lutuk Uria ral ram ami khan a chah haw vang vang a. Tichuan uain khan hrai rui a, i nupui bulah zuk mu rawh a ti tawp mai. A mu duh lo kan hria a mahse a mut luih tir a ni ber e, zuk kal la zuk mu rawh a ti a, ngawi rawh. Kan thiante hi leh thau pawlin mutmu pawh tuah hman lo a ral ram an awm lai, nupui bula ka mutin mawle a ti tlat a, chutah chuan a thihna tur a ngaihtuah ta. Lehkha ziak a, amah ngei kha ken tir a, ral a zual lai takin tlansan rawh u a thih theih nan amah thihna tur kha tukhum phe vawn vawnin a tlanpui ta a ni chu Uria hian khawngaih thlak tak a ni. Tichuan, Uria chu thi ta ngei a, a thih thu chu an sipai zotu Joaba chuan an ziak a, Khatiang mi rinawm thisen, mi rinawm thih thu kha chanchin lawmawm thlen khan an rawn thlen ta mai a, Davida hnenah, Uria chu i duh angin a thi ta tih kha. Davida hi a che nalh khawp a, mihring ngaihtuah chuan Uria nupui hmeithai mai mai tur kha nupui a nei leh nghal a, mi zawng zawng a sipai Uria thi a, a nupui hmeithai tur lalnu a siam kan lal hi chu an fak vek a, chu chu inziak chiah lo Bible ah mahse an fak vek ang. I tha em lo. Inneih kha an buatsaih a, Juda ho chuan ni sarih ruai an hreh thin a, an lawm thin. Tichuan a ni sarih ni ah chuan lawi chaw an kil ta. Nathana lo kal ve a, ruai kil ve mai tur a ngaih laiin a kil duh tlat lo a ni awm e. Hei Bible comics te a ngaihnawm tura naupang tan a ziak a nia. A kil ve duh tlat lo mai a. Davida chuan, Lo kal rawh le lawi chaw i kil ang an tih chu ngawi rawh thil pakhat sawi duh ka nei a sawi ta. I lalram chhungah hian mi pakhat hausa deuh a awm a, beram leh kel tam tak a nei a. A thenawmah hmeithai pakhatin kel pakhat chauh a nei a. Tichuan chu beram leh kel tam tak nei chuan mikhual a nei a, a beram tam tak a kel tam tak talh phal loin hmeithai nu kel neih chhawn a innghahna liau liau a talh sak tih thu a sawi. Chutah Davida chuan, E e e, a leliin rul rawh se! Tah chuan Nathana chuan, I i ti alawm, hei nangmah alawm, nupui anga a ni lawm i lal i nia, Uria nupui neih chhawn a neih chhun ngawih ngawih a hmangaih i ui re a, Uria i that bawk a, a ti ta. Chutah chuan Davida chuan ngaihdam a dil, Pathian hnenah ngaihdam a dil a ni. Mahse kan sawi duh lai a chu maw? Pathian hian a ngaidam lo kan ti lo. Vanrama a kal lo ang pawh kan ti lo, a kal ngei ang. Ka sawi duh ber chu a tuhrah a seng tho tih lai. Khawngaihna khawngaihna kan tih chhung hian kan turah hi kan seng tho tih hi hriat a ngai. Chuvangin kan nun hi kan fimkhur a ngai a ni. I in chu khan daihna chhuahsan tawh lovang a tia, a lehli in rul rawh se a tih kha ama chungah chuan a lo thleng ta a. A lehli Uria nupui a ui reh a, Uria that bawk a, chu mirah. A lehlin rul rawh se a tih ngei kha ama chungah lo thleng chu hei hi pakhatna chu a ni. A fanu Tamarin, a fanu Tamari hmel tha tak mai kha a fapa Amnonan a ngaizawng tlat mai a. Unau tan inneih ngaihnawmin a hre si lo a, Amnona chuan pawng sual a tum tan a na der ta a. Tichuan a pa chuan a rawn kan a, eng ei an a rawn ti a, E ka dam e, amaherawh chu ka farnu Tamarin ei tur siam sela min rawn pe rawh se a ti a. Tichuan Tamari chuan Lal fanu in a rawn hak thin kawrfual a dung zawng a rang hi a rawn ha a, chu chu Lal fanu varzin te chauh in an hak thin a ni a, chu chu a rawn ha a, ei tur nen a rawn kal chu Amnona chuan hmeltha a ti em em a, nalh a ti hle a. Hmeichhe tlawn tlai nalh tak a ni reng a ti. Tichuan a insum zo ta lo va, inawm zawng zawng a chhuah tirah a inkalh hnan a, a pawng sual tan. Unau pa kha, a unau pa khan a unau nu a pianpui kha a pawng sual ta hmiah mai. A tap ta a ni. Ka u, min neih duh chuan ka pa dil mai rawh. Khawvel pian tir ata unau pa in unau nu a pawng sual an awm ngai dawn em mi? a ti a, mahse a pawng sual lui a ni. Pakhat maw leh li kha a ngai a nia. Pakhat unau pa in unau nu pawng sual. Chu chu Davida chunga a lehkhatna chu a ni kan ti thei ang chu. Tichuan mak deuh chu a hmangaihna zawng zawng, a awhna zawng zawng, a inna zawng zawng chu huatna a inlet ta vek a, a vaw chhuak a ni. Chutah tak mai chuan pawnah chuan vaivut a vawr a, a lu ah a phul bawk a, vaivut kha a puan a pawt thler a. Chu chuan lo hriat chuan Absalom-a chu a thinrim em em a, a rawn kal a, E khai, ka unaupa Amnonan a ti bawlhhlawh che a ni maw? I chhawngah a rawn lut a ni maw? Ngawi rawh, phuba ka la dawn, a ti a. Bera Hmulmeni-ah chuan phuba a la ta, mi zawng zawng ruai ṭheh turin a sawm a. Mi zawng zawng an lo kal a, chuti lai tak chuan Absalom-a chuan Amnona chu a bei ta thut a, lal intuala chuan Absalom-a chu a thi ta a ni. A unaupa chuan a unaupa a that leh ta. Chu chu Davidan a hriat chuan a puan a pawt thler a, a lal puan a paih a, sai puan a sin a, vaivutah a thu a, Pathian hnenah ngaihdam a dil nawn leh a ni. Heti em em chu mawle, a va rapthlak em. Huanautu harsatna kan tawk kan tih pawh hi kan faten kan fate ve kan that tawh em? Ka fapa in ka fanu a pawng sual tawh em? Davida chuan chung chu zuk tuar a mawle, rapthlak tak a ni. Pathian pawh hian heti em em chu tawrhtir chi ni dawn em mi? Mahse, a tura a seng tlat a ni. Mi zawng zawng an tlan chhia. Tichuan Absalom-a pawh a tlan bo a ni. Nakinah chuan Davida chuan Absalom-a a ko hawng a, palai a tir a. A tlan bona atang khan lo haw rawh se tia a hlau a, a unaupa a thah avang khan thah ve a hlau a. Mahse a pan a thah loh tur thu te pawh a sawi a ni. A lo haw leh ta. Chutah eng nge tih Absalom-a chuan a pa bei ta tlat mai. A hmar lam sipai te nen an rawn inthurual a, a pa lal thutthleng chu an rawn sawi nghing an rawn chuhpui ta. Tah chuan a pa chu lal thutthleng a aw thu lai thah a tum a, mahse a lo biru hman hlauh mai. That ta lo hlauh a ni. Chutah chuan a nupui, a pa nupui lalnu zawng zawng te chu chhun lawnah a pawng sual kim vek. Pathian khan nangin zan ai tia kei chuan chhunah, chhun enah, mi zawng zawng hriatah ka ti dawn a ti. Mi zawng zawng hmuh laiin a pa nupui te a pawng sual vek, a mutpui vek. Pathum. A ni ta nih chu chu. A fapa in a fanu a ui reh a pawngsual a pakhat. Tichuan Absaloma'n Amnona that a pahnih. Absaloma'n a nupui a mutpui kim vek pathum a leh li kha nia pakhat a la ngai nih chu. Tichuan Davida chu a biru a, Jordan ralah khan chu chu Absaloma chuan a rawn zawng ta a, sakawr chungah a chuang a, a rawn zawng zel a, nakinah chuan Sasua thing chuan a sam sei lutuk chu bat a tang ta a, an fein an khawh hlum a, an chian lawh a, kham an paih ta a ni. Tichuan. A sipai rinawm Uria thih thu chanchin lawmawm thlena an thlen ang chiah khan a fapa a hmangaih em em Absalom a thih thu chu chanchin lawmawm thlenin an rawn thlen ve. Puithiam Zadok a fapa an rawn tir a, tichuan chumi hmain tleirawl an tir phawt a. Chutah Absaloma hmangaihzia chu Davida chuan ti hian a lo puang chhuak a, Tleirawl hnenah chuan, Ka fapa Absaloma dam a lawm maw? a ti. A fapa Absaloma kha a dam em tih a lo zawt a, a sawi ngam lo a thih thu kha a hlau a, mipui pungkhawm ka hmu ti ringawt. Nakinah chuan pakhat a rawn an rawn tir leh a, Zadok a fapa kha an rawn tir leh a. Ka fapa Absalom-a dam a lawm maw? A lo ti leh a. Ani chuan, Ni lo, i hmelma chu a thi tawh, an chian lo a khamah an paih ka hmu ti. Chaw chanchin hmelma thih thu lawmawm tak a ngaih a va sawi kha a hmangaih ber thih thu a ni si. Hmanah khan Uria thih thu kha chanchin lawmawm thlenin Joaban a rawn thlen a, a hlimpui em em a, tunah hmangaih thih thu a sipai ten chanchin lawmawm thlenin an rawn thlen ta. Tah chuan a thinlung chu a chim ta. Davida bawk te chim, a thinlung chim chu kan hmu ta. Aw ka fapa Absalom, i thih ai hi han thi thei ila, a ti. Chutah chuan a lo mipui zawng zawngin hmelma dam se, keini thi se min ti a nih chun tia an phatsan ta vek a ni. Unau deuh in ning em? Davida chanchin kha ti zawng a han sawi chu tukinah ka hreh hle a ni. Khawngaihna thu te a ropui, Pathian hmangaihna thu te a ropui, kan sual chung chungin min hmangaih kan tih te a ropui a, kan thawhrah ni lo, kan fel vang pawh ni lo, kan phu vang pawh ni lo min chhandam kan tih te a ropui, dawt a ni lo. Amaherawh chu chuti chung chung chuan kan sual rah kan seng te, kan turah kan seng te hi hei chu i hriat hmai lo ang u hmiang. Ngatinge kan faten sual kan tih leh thin? Min chhun a ni lo maw? Tih mai te awl tak a nia, sawi chu nuam chiah si lo tiraw? Kan turah kan seng a nia kan tih te chu nalh leh bawk si lo, Bible hian a sawi tlat a ni. Fate hian chhun tur dang hin lo nei vak lo, bula mite hi lawm an lo chhun zel. A bekang heh danah a ni chiah chiah han ti ringawt a, kan hmehpui vang te hi lo nia. Vairamah dah teh kum khat a ni tanga kum 20 thleng bekang a heh miah lo vang. Vai ei kha nia ei dawn. Abdullah chhun daih mai ang. An bula min chhun zel mihring chu maw? Kan hmelhriat pakhat pawh Vairamah sei lian thek a em. Hei vai chun tawng zawngin an thlek thin. Chu pa pawh chu e a tawng zawng hian vai thlek hunah hian a thle zat zat thiam. Enga ti nge? A sei lenna ang khan a awm mai, khang kha a chhun mai. Kan fate hian chhun tur dang vang an lo nei chuang lo. Hei kei chu ka tih theih theih a tlem khawp a, ka fate hi naupang te te kum hnih te an ni a, kum khat te pawh a khang hun lai khan biakinn ah chhun a ka hman chuan ka hruai lui tang tang ka tawngtai thin chhun reh lai min ti buai zawk an bawk khup te hi e min lo in zawh siak a ti khan an lo nui kan hau thu ro tan thu ro ka tawngtai leh dawn tha deuhin lo awm ru kan ti. Kan thing thi ve thung a, ka kokia ten lo in lawn siak leh. Mahse ka hruai tlat na chhan chu awmzia hre lo mahse ka pa chuan khitah khian rin a nei. A be. pe thin, Pathian hmaa bawkkhup thin tih an thinlunga an tuh hi ka duh tlat. Tih tak takah chuan Block President a kan innghat te. Minister tawngmawi lo ni lo sela keimahni tiat lek lek a kan innghat lutuk te hi hei hian an thinlung a ti beidawng tak tak a sin. Matric an pass atangin Minister lehkha kan rawn buaipui nghal a, Aw Lalpa zawk kan inngat hi hmu rawh se, aw nautu kan tura hi kan seng dawn tih hi i pawm ang u hmiang. Pathian kan rin tlat rah hi kan faten an seng dawn asin. Mihring kan rinchhan rah hi kan faten an seng dawn bawk. Piantarna thu ah kan ti a ni lo, kan thawh a ni lo, khawngaihna a ni kan tih lai hian sual kan thlah zalen lutuk a, chumi tura chu kan tuar leh si a ni. Chuvangin Davida pawh Pathian ah in tu lut thin a, a lawmawm. Ka thinlung ang pumi ka chhar ta tih zing a mi ngei pawh a ni a, mahse a tura avangin heti khawp hian an buai si. Chuvangin kan nun hi kan fimkhur tur a ni a, kan tura ngei hi kan seng avangin tunah hian kan nun hi kan fimkhur pui hle tul a ni. A thu kan sawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.